pathian rin tharau mi ziak tu sang te Ronald Johanna bung khat chang som pakhat atanga som pathum ama mi te hnena alo kala ama mi ten an lo lom si lo nima asela ama lom apiang chu an hnena pathian fa te ni theina tura pe a ming ring tu te chu chung mi te chu thisen rin an ni lova ti sadu zonga rin an ni hek lo mi padu zong po a rin an ni hek lo pathian rin an ni zoke pathianin afa pamal nei chun chu khovel sual phurbo tir turin khovel aron tira nima sela ama mi ten an lo lom si lo ani kha khovel sual chu phurin sual nei lo le sual hrelo chu pathian chuan suala siamin kan ai thiam lo chan tira omin crossa kan thi ai aron thia ama a chuan pathian fa ni theina pek kan lo ni to vek ani ama ring apiang te chu Krista Isua chuan tharawa rin thar kan lo ni to athuin min lo hril angin tu po Krista a om chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu aral ta a ngai te u alo thar ta ti ziak ang hian kan sual putak sathi na cross kha rin na a kan lo chan na a mi hring hlui thi na chu lo thlengin a tho le na nun trom puina nen thiam changin kan om to ani sual thi san to nuna sualin mun achang to ngai lo kan thi na hi relovin Isua chau hi kan thi ti thina chumia wang chuan kan pathian thu riat hi ti sa taka lo nun pui kan tum ta thin ani hi ti sa taksa chuan lanung ni maila Krista thina le tho le na mang chuan rin thar siam thar le na chu kan lo chang to ani a chumi rin na a om apiang te chu pathian fa a vua an lo ni to ani mi hring thil ti atel lo pathian na tho kan rin na chu tharawa kan nun na chu alo ni mai to in keima ania tharau thiang lim chu kan nun na alo ni to zoka ama chu kan fel na thiang lim na le thiam chan na chu alo ni to tharawa kan lo pian thar na chuan kan ril ru le taksa po akhal kal to main rin na a om chuan pathian du zong alo ti to mai thin kan ni na thar kan hriat lo le rin lo na awang hian sualin kan om mai zok ani thin hi Krista Isua omin thil siam thar ni na nen kan hunte moi takin lalpa lo kal le ma chu ilo mangang u pathian ta na nun emo setana ta na nun mai lo hi chu mi hring nun a hian thil dang a om lo lalpa ta na kan nung pe lo ani chuan tu ma ta na nung lo a om thei lo alai lak lo kan ti po hi sual setana chan vek ani kan nun po in kan thi po in lalpa ta kan ni angin atan vek tur ani laya kan hel ani chuan thiam lo chan na ani ang Krista thina le thole na chuan mi hring thara din tharin kan lo om to a lalpa kan lo rin na chuan tharawa nung kan ni to ti sami ang main khovel sual na lama kan ril ru te peto lovin chung lama om pathian ding lama thu kan ai o amin soi saktu kan lal Isu Krista om na lama thil om te chu i en to zo kang u ama a chuan engkim siam tharin a om vek to sia kan rin na hi kan thiam chan na ani Galatia bung thum chang ni le chang thum min hril te u tharau in don kha dan in zom wange chanchin tha in hriata in rin ta ko wang chuti ema a in lo ni mo tharawa tan to si in ti sathila in top don emni
lalpan malsom churo se